ka channel min subscribe sak tu te in zawain chibai ka buk le cheu Mangang Au Rawl bung som le pathum na kan lo chiar tan le don ta a ama sa in min subscribe tu vel tak tak te ka channel link ki thei ram chuan min lo share sak ve ula like le comment te po in thlathung ho lova ron ti turin kan be se le cheu ni e Mangang Au Rawl bung som pathum na ni chu atle don suar to a chau tak chungin an kal nak loma di zeta po akal chakpe tabik lova atrian te rual zel chuan akal ve chata rei takin bemi lovin an kala classic lai ngani wangin ni atlak fel chuan khuwa thim don ani zuile tangal ruai mai thim theta chuan mual pong zol de hi an chuang chuak ta lol maya chuta chuan a han ding khom le la ya di zeta chuan zanin chu khuwa that mel boka heta hian riek le phot mayang u a han tia tuma in belovin an thungoi ta hle hloma rewak lawa chuan khuwa ron thim chiang ta clear on thoa boruak chu vot le ta hle maya minga chuan cha o takhian thian pa helama hian lo thun hai vera u in ngeng lumila aziom de wang a han ti sapa ti chuan in si thapin an thu khom taraya soitur an van tlang kher mai an soitur nei chun la an ril tram zia le an beidon zia bak ani lawa beidon na thu chak chu ala chu di zeta du lo zong tak mai ni wangin tu mai nan soi chuak thangam to si lo in ril tramem di zeta chuan han tia ma se tu ma chuan an chang lo ama di zeta vek chuan in ril tram hle ang ti chu karinga ma se tun a hian naktuk zinga ala tram le zual dona chu wangin tuna ei tur kan la nei tlem te hi khekri la kaduni in theyang em han ti le a tu mai nan la chan chuan lo wang chuam di zeta chu hril hai lek leka zong tur pakhat chu thim thama chuan an khe mola ti chuan a in tiat theyang berin a phel le vek boka ti chuan thian te chu a pele ta nge a ngoi ringin an la sapa an ril ruero chu a in thlathung hlom viau mai ma se an chau hlom em awang chuam nar theidin hmuna an ding miau si lawani di zeta chuam chu a hretlang veka era u jing khowar huna chuam eitur dangpo kan hmul em ang pathian zara atile ta zoka an ei zo chuan minga chuan thian pa muang umiang mu hilila azi om de wang a han tia bonia chuan muthil har om alo ti wata ma se di zeta chuam ni muthil tumang u har sa deu ma se klem tal kan sin sek po kha thalutuk alo ti ve wata ti chuan arem dan chuan an mukhom taraya lo tol nai ro ain te sap loma zana ron rei nu chuam a thei chu an muhil ta bora remi chu aron room chuak tria chu chuan nget vak lawa muhil di zeta chu aron ti har lol maya di zeta chuan amit chu an khapsak saka di zeta chuan amit chu an khapsak saka sapugirim ni om tak hi a hretatlat mai mut munatang chuan a hnar chu an len wata upa in sapuirim an ti chi chu a hretatlat ani zoite in alu chu an kan ara ma se chuanin abana delbe tlata wangin a che son thei chuang lova aban chu po chu atumin zoite te in an ti che hreta ma se chuani eron chet ve ta ka wang chuam ti hara hlawa atum luidu talova na thil ra ri kriep le eng mo changa moltang han tliak ri le rap thin ri chu a hrele ta a chuta zet chuan di zeta chuam engkim a hre thiam ta sapui chuan a hel nge ani ti chiang ta hle mai aron hnai deuh chang phei chuan a thori te po a hreta hiala a chang le an kilema ron kalin a chang le an lulama chutiang chuan sapui chuan a hel kual ta ngut mai di zeta chu amanga angrunge mai engtia ti tur nge ni ang ti in angai tu ara urawa achem te la chu aban phak mai alo da si lo da te reng po ni se chutiang sapui meu be nan chuan engma ani lo ti hre chiang em a sapui kalna la pianga chuan na mit chu len ve zela ti theidang nei hek lo sapui chuan a be mai angem a be ni po in chu hun nga bak chu engma ti theidang nei lo
chuani chu aron che tria rồi te hian aron rum chuak boka chu vele sapui kal thom chu atop ve ngal chat boka rang takin di zeta chuam chuani chu akwa bet ngal wata chuani rum tria po chu are ve mai boka rei fe re wang nu chuan sapui po akal ko le tran ta chuani chu aron rum chuak le tat mai di zeta chuan aka hup sakan tuma chu vele chuani chuan in le tumin an tal vele ta chi mai bok si di zeta chu buai nge mai chuani chuan aban le lam ala del betlat mai bok si a chuani in le tum chevel chu di zeta chuan apom bet vele wata ma se aron rum chuak le tat mai sapui thom la chu are vele ngal mak mai bok si a di zeta ngai na hrelo chuam chuani muya chuan a fo sak taringot maya reivak lo nu chuam di zeta chuan a mu chu a han thla ri ya chuani po angoi zui vele mai boka di zeta chu alom nge mai di zeta chuan a thian dang te chu an ron har ve ang ti a lau kher maya tlema an ron chet de ulek chuan alo ip choya an ron har ve pal vai chuan thom chu an ron thre ve nge dona chumi an hlau chuan boina za khua thlen nge yang ti arin bok sia wangin an har chu a hlau zek ani chu sapui la chuan be chi si lo hiam akal san du reng lo maya reivak lo te an chola a hel le trin di zeta chuan khowar hun ngak lel ngang mai lau thong le ril du to du teu chung chuam di zeta chuan zan chu amang tluan ta thaka engma ti thei nei si lovin thanta zoi khopin di zeta chu amuzan khuwa zakani ber mai khofing cha rol chuan chu sapui chu ein thiar film ve du ta rama di zeta tan chuam nar hlit phoyang huai ani ta ataksa zong chu tang trewa muzan khuwa ania wagin arol ur mai klasik ni chuak eng moi tak chuam chungo pui chu aron chun te sara di zeta ti lo chu kori ruin anron tho chuak sapa di zeta ero chu alamutui tran ve don chia thung nen si chu aron thu chuak lol maya karila tram le tuk ka thina thip vong mai ron ti chuaka tu ma chuan an chang lem lova an ma ni ril tram bak tu ma in riat pui thei po anom big miau lova ril tram lo pakhat ma anom lova an ril tram thu soi chuan eng puar na ma athlen chuang lo ni ti chu an thitlang theu ni ngei turani bonia chuan nan si chu alo ko thuaya apum chu duat takin na chul sak hewa abak ti sak thei dangero anei tamlo le thung an en ngai chu an en tlok vek maya an pum chu in rik chok rai reng boka minga le bonia chuan an bial nu te ve po chu khongain leina tle ma se an tan ti sak thei le an ril tram na chok sak thei an nei bik si lo an ko vong rengot mai ni an zawai chuan leilam biin an thu zoi tloka nakina chuan minga chu aron hoi chuaka bonia chu enin thian pa ei tur jong miang a han ti a bonia chuan ngoi rengin minga chu alo ena a chang don taloe mo ti nuwa chuam ole haron ti chuak ve ta sap mai nan si chuan khoya alo ti wata minga chuan ka hebik lo alo ti le maya minga le bonia chu ril tram lu hai muai chungin an ding chuak trala minga chuan tui taka lamu mek di zeta chu mel pa in di hian lo om ula di zeta po hi a thei chen mu hil ro se a chaw tong khong ve to ni hi kai tho reng suang cheu tia tu ma in an chang pe lo an mel ngai an mel tlok loma an mel han en mai po chuam thi dai mai du zok to mel hi an pu to a minga chuan di zeta chem te chu la in ti chuan kalna tur lambik po resa lem lo chuan bonia le minga chu ain zui chuak ta naka nen si te thian thum chuan an lan top thlengin an en zui vong boka ni atlang san fe nu chuam di zeta chu ron hat hlol mai muang changin ron thu chuaka me che pathum chu koi ni hian an lo mu ve boka di zeta ron har ve le chuani te pathum chu an ron thu chuak ve sap boka zoi le chaw takin di zeta chu an mel ngota di zeta chuan leina takin alo en ve boka di zeta chuan khoi nge minga le bonia han ti chuak sapa chuani chuan ei tur zongin an kal alo ti ngal thuaya chu vele di zeta chu athumil ngal zota khoilama ngen kal atile wata nan si chuan minga te kal liam na lam chu ko wata
di zeta chuan an kalna rei to em ti in han zot le nga la nan si chuam darkar khat vel chu ani to ang alo ti le maya di zeta chu engemaw tak ngai tu anei ni om tak hian leilam melin athungoi tarenga arimi chuam di zeta chu enin enga tinge di zet iwangai that lo mel ve aron ti chuam di zeta chu phude uzoka ai engma ni lo alo ti wata enge mongai tu chu anei ni om tak hian a indap sot sota remite ho chuan di zeta chevel chu ngai na hriat lo mel zet hian an lo thlir renga nakina chuan di zeta chuam a ke kor ipte atang chuan zong tur zan lama a ai ada that tlang khat lek chu ron la chuakin kha hei hi e ro han ti a makan ti hlom kher mai nan si chuan khoimi nge a lo ti wata remi po chuam ni zanai chan ai khai ei ve lo ni mo lo ti ve ha boka di zeta chuan chuani kuta me bel pa in ninang ni zana kanei bang kha ka da tha lom han ti a remi le nan si chuan an oi mai awangin a lom le a ma se chuani chuam ani lo ti alo hre chiang na samai si a di zeta chu amel khai khaya di zeta kuta zong tur pek le pa chuam di zet ai hi kan ei nem to lu tuklat nangma wang chawa ladam ram chau kan ni ti pa in di zeta chu pek le han tuma remile nan si po chuan makti tak hiam di zet dot min shilamo i mak lu tuk e mai eng ang po in ril tamin chaw mai la nangman ei ve to ro ril tam le chaw lo po in bi klei nem an lo ti ve boka chuanin soizom le tumlai tak chuam di zeta chuan lo khap nga la du tok ro u hei hi kai ai ni reng lo ni po ni se eir ukati chuan in ei mai turani ka thuin hnel turani lo ni zana kanei bang ani kha ei ula dam chuak turin indil du ti pau khau ram ang cheu ti le chuani chu pek le ta rual nga la chuani te pathum chu ain mel ton hreka di zeta ai ani ring deuh si ma se athu hnel ngam si lo chuam an ei le tange nge a in thlathung tak le tui ti tak chung si chuan an ei zo rang kher mai di zeta chuan a thian te pahnih chu angai tu aril ru hle maya anni pahnih te lul khan enge ei chi ti po an hriat a ring si lo hrete reng po ni se an hmu a ring chuang lo thiam le ton hriat po la nei lo ram hnuai po la kal ngai reng lo kham eng te lul nge an ron honang chu mai la ni lo chu ai ma a ala hlau thon jok chu an chawin than nei tlem dun to si a an phim khur thiam don box si lo an chet chual mol chu hlawani engma hon lo poin ron let le se dam taka an ron let le phot chuan alo mu ma ngai tho dona ma se a thian te pani chu angai tu tak zet ani choma ani titi ta der mai minga le boni chuan engmai turan la mulawa an chawin an joi ngoya ma se an mani sokno porna tur tak ngel pon la musilo minga chawlu tuk chu athu ta hlol maya nung dewaron kal bonia po minga bula chuan aron let ve ngal top boka katui halu tuk kathidonin ka hria ti in bonia chu athohuam huama minga po mai mit singin a khur dara bonia bok chuan kirle tur po kom to lawang thian pa ka hathiam lawani kan chunga thil thleng hi ati chuai raya minga chuan lungai ma ta che thian pa kan dam chuak em ang mi pa kan ni hi chuti maya thi tur kan ni hlei nem ti in alo tong thlamuan ve wata ni lo thian pa khoilam po hi han hoila ram hnuai vekani hi heng hi engti kong ma in kan paltlang zo don chuang lo beidong o takhian han ti le a reife an ngoi dun wangwanga chuta bonia bok chuam ke chu karin ain kan thiar zok ngotasin aron ti chuak le a minga chuan thian pa iril ru khati pau khola dam chu abak engma iril ru ada su alo ti vele a ani po aril ru tak chuan abe dong ru ang reng hle a ma se ain ti har lui sama bonia chu mai mit singin amuzang thala chillem tura nei ang chu som khomin a he ro yar mai te chu alei chuan a hol hu kwal vela beidong o ti hriat ngoi hiam ril drama ka thi em hi chu kalawin ring ngai lo sin mole ti vonga minga chu muang chang in ron thu chuaka thian pa ril dramin kan thi don reng leinem hei ei tur zongin kan wak chuaka lom ti ro in ti har le tong kan ei tur hon nga ka ril dram tak ten om kha a han ti a minga chu ading sai hlaka muang chang in a pen chata
boni ero chu amut ngain alamu renga che chun jai reng arel velo an malam lungpui lian deuh om khup na lama chuan minga chu akal zela reivak lo hnuah chuan apil bota a boni chuan peilo hian a thian pa kal liam tur chu en zui toka thuipo kalma chuan minga chu ading deuh chota engri momani rim chezet mai hi hria a anar chu an len kol vata ma se engma mu lem lo wangin akal le maya pen ni khata pen le man che ti chuam a thian pa bonia te thot thom chu a heta rang takin thian pa ti le in hera rol ngala bonia chu voi khat aron te chuak le thota minga ron lan meu chuan bonia chu ke pui lian zet mai hian alo kap kalak run to mai minga chu ading chota chu sakei sumruk zet a lian tur chuam bonia ngonga tak mai chuan a se bet run maya a ngonga tang chuan thisen ron chik chuak puata minga chu a ham hai na sange mai arin lo lutuka a thian pa chunga thil theng chu arang lula em boka second ni thum vel chu engma ti na chang po hrelo ma se rang takina ngai tu har le ngal thuaya ring le vin zet mai hian hei a han ti tuar maya sakei po chu tol hnung ve dora ma se bonia a se na chu a thla pha chuang reng lo bonia chu a hnuk leng dor mai ni minga chu thinrim nei na khat ngala aril ru eng dang ma angai tu thei to lo na chang la hre hek lo a chem te ken chu alek kanga ha chang thiel ri rop prop khopi na in se ruwa thina ni ti po ngai tu lek lovin a thian pa chan tum chuam sakei le bonia te omna lampan chuan atlan phei tamai le awan nei nge awan duai jok an bulat thlen phei ma chuan thruiza ma pala atlobok khup ta thlor mai achem te kan chu sakei bul tak mai chuan atluk jong chuan a pai dai mai sia launa le tim na chete ma nei lova ama aron pan tu chu beilet mai bik talo chuan sakei po chu atol hnung ve zel tat mai atol hun jong chuan bonia chu a thadu chuang si lova nget taka se in na hnuk ve zel si bonia ka le sakein a se na a ngong tang chuam thisena ron luang chuak zoya bonia chu ni khuwa hre om poina to lo a khur ngota a thi sual nge abana vai vaka thil soi nei ni om tak hian aka chu ari khroka minga tlu chu rang takin a thole ngala zong chia ka thian pa kha thla ro tuna thla ngal ro ati tuara man rual le riam thre nei to si lo anei chun a chemte pakhat chau la chu sapui be nan chuan a be tham lua si chutakara anei chun po sakei ke bula chuan alet bal mai le ngal eng anga riam thre tha le riam po nei sela silai te ni ngot lo chuan ani ril tam thilek lek to tan chuam engti nama ani chuang om love ma se minga chuan hlauna le zam na chete ma nei pha chuang lo anun na chu chan pha ve don po ni se apoi sa hek lo sakei kuta tanga a thian pa chan chu abak eng ma aril ruwa om lo reng te tuar chungin sakei om na lam chu kudlong in a pan le ta a sakei chuan bonia chu anuk son zela chan mai tumbik lo kher mai minga na ron hnai chile tak ma chuan thanglama chuan bonia chu anuk laman tatlat mai chu vele minga chuam a chemte chu charin sakeina a thian pa a hnu thlak na lama chuan a zuang thlave tanghal mi mai a thian pa chu engtikong zong pu alak let le chu atum bur mai ni sakei lain asa a anga het mi to boka chuti maya chan le mai atum bik bok si lo chutiang chuan minga le sakei chuan boni chu ain chu tarep mai le khati zong kha bung som pathum na alo ni le ta a bung som palina milo ngai chan sak le vek turin ka som cheu ni e